Tah chuan Lalpa hei le kaihni Lalpa nungdamna awm te kan ui ham ho pawh tunah chhuak zo ta. Lalpa leh ka Pathian tunah hian kan nghah fah ber mai chu tunah hian Lalpa ram rorel thei leh ram te tan leh aw Lalpa tunah hianin hei rawh Hallelujah Amen ram te tana aw Lalpa nu leh pa ni tura i lo ruat te Mi hnuhnungah, hun hnuhnungah, Lalpa hun khirh tak karah, Lalpa nangin i rawn din chhuak hlawm i hming fakin awm rawh se. Tunah hian Lalpa an kawngte hi chepin Lalpa an kawngte phui hle mahse, hei zawng zawng hi Lalpa tunah vaitiamin awm rawh se. Aw Lalpa leh ka Pathian tunah hian maw a tharin Lalpa Hallelujah Amen hriak thar kan thih in aw Lalpa tunah hian hriak thar kan thih in dam reng leh aw Lalpa tunah dam reng leh hlim reng turin aw ka pa hi rorelna aw Lalpa a hma kawng a hma kawng te hi a thim hle mai hei zawng zawng te Lalpa nangman i tanpui anga a sukiang zel dawn avang hian aw ka pa i hming fakin awm rawh se tunah hian Lalpa ka Pathian Hei rawh Hallelujah Amen Hallelujah E Lalpa number pahnih neiin Lalpa ka rawn kal ka in zahpui ka in sit tih pawh sawi theih loh Lalpa hring lam chanah vengtute hi zawng maw Lalpa hmuh theih tlangah mawihna mai a ni Lalpa tunah ngaihthatna mai mai a ni e Lalpa nangmah lam tanga Lalpa venhimna A Lalpa a pawimawh room-ah Lalpa ramah ka hnathawhna ka kalna bia ngaih hnenah Lalpa tunah Pu Lalduhawma kan hlan thin Lalpa an nupa in tunah kan rawn hlan thin Lalpa a takin rem leh rem loin min hruai thleng hi chu Ka lawm tak meuh Lalpa lawmthu ka hrilh a che. Tunah hian Lalpa leh ka Pathian nangmah i hmelma karah pawh a kawng pum bauh leh a kawng chep repah pawh nangmah i hneh sak ang a, nangmah in i kai hruai zel dawn a. Lalpa ka Pathian i hming fakin awm rawh se. Hei fanaute Lalpa tunah hian valpui chatuan thang Lalpa thaw thei lo darkau khawpa thaw Aw Lalpa leh ka Pathian mite chu an fanaute damdawi in ten kalpuiin entir mahse keini zawng heti mai hi kan ni a. Aw Lalpa chuti chung chung chuan hei le aw Lalpa an rawn kal a, tunah min rawn la a zan mut mu pawh chhing lovin tihian Lalpa leh ka Pathian min rawn Hmuhtir thei te Lalpa palaina hna an thawk kawng an buatsaih te a ropui ka ti i hnung fakin awm rawh se. Lalpa ka Pathian a hma lam hun lo thleng tur an nupa hi an rilru leh an taksa Lalpa tunah i chawtuan oxygen tharin i rawn chawm la Lalpa nitin an ei leh an in an boruak hip i thlip fai sak thin anga tharin rawn thli fai in A tharin ka pa nang rawn tung ding zel ang che. Aw Lalpa tung ding theitu nangmah i ni a, tukin zingah hian nasa takin aw ka pa, he i fapa hi Lalpa ka Pathian, hei rawh mal kan sawm a, Lalpa tunah hian i hmingin venhimna hna Lalpa va thawk rawh i tih angin Lalpa kan thawk a, a hmelma te chu ka pa tunah khingtu leh dotu reng te chu hneh in awm rawh se. Lalpa a tharin i ram lo ding sela, a tharin aw ka pa tunah hian engkim mai nangmah in hma rawn hruaiin rawn thawk zel la, mite hmusit mite diriam kan awm dan loh ang pawh min awm tir mah se, Lalpa tunah hian lo ni mah ila ka tunah zak hman kan ni lo. Chuvang chuan i he i fapa hi finna thar leh huaisenna tharin nang i thuam zel a, Lalpa engkim maiah a engkim lo niin aw ka pa hnehna nangin rawn puan sak zel turin leh an nupa hi Lalpa hri te leh ṭam te leh khan daih te lakkah leh lirpui nghing karah te Lalpa ven himin Lalpa tunah hian an awm dawn avangin Hei rawh in the purlis to the styling God in the ven feisty then in the fin Amen in the fen feisty to the styling God receive sen to the stan Amen Hallelujah Amen i ven him zel dawn avang in i hming fak in awm rawh se chung chu min chhandam tu i fapa Lal Isua Krista thihna hneh tho leh hming in Lalpa tunah hian ka lawm thu te nen i hnenah thar in ka rawn hlan hlawm e.